Zoom en tiang kan download anga en tiang nge kan install anga en tiang nge meeting kan join ang ti kha kan lo soi to a tun ru mai ro chuanin en tiang nge Zoom a hian kan lo in sign in ang ti kha kan clear ho le do ni chu chu tlemin kan tol le thata chan chu mami instruction te kha alo fel file lo pal takin tin install atangin heta play store atanga install ani atang khanin kan tran le lok ani a chuanin hetia kan install nu hianin Zoom a khanin ol samte kan lu tanga chuta chuanin intian nge assign in a kha kan ti ang ti kha kan en ho don ni chuan ti hian Zoom a chung kan lo lut tran ta a chuan heta kan hmuang hian a hnuaia join meeting hnuaia sign up tih leh sign in tih kha awm a kan mamawh chin chiah ka rawn sawi dawn a tah chuanin sign in hi kan met anga tiang hianin chungah email address password tih te awm a kha kha chu keimah ni email hran pa te kan lo nei a password te kan hria nih chuanin kan lut mek a tichuan a ol sam dawn a tin tun hemi atana atangkai le ol samah chuan Google tih helai SSO tih te Google te le Facebook te awm a heng account a hin a man vek thei a maro chu Google tih a hianin atang hian luh kan tum dawn ni Google kan lut a chuan tunah tak hi chuan ka personal phone ka hmanga chumi ni wang chuan ka personal Google account kha a rawn hawng dawn ni a rawn access dawn ni tah chuanin Google account hi ti hianin a rawn lang ani keimah Google account kha rawn lang a chuan chumi zaw use another account a tih a khami kha kan hmang duh lo ani chuan midang account emaw account dang atangin kan lut thei ni zawng kan lut bawk nga tunah chuan keimah account hi ti hian ka zu click mai ta ka zu hmet a tichuanin ti hianin sign in tumin a in be vel mek ani chuan tikhan Zoom a lian pui tang hi lo lang a tichuan Zoom inkarah hian launch Zoom tih hi rawn awm le anga hetah hian kan lut tawh mai dawn ni tikhan kan rawn hmet a launch Zoom tih kha ti hian a rawn awm a luh tumin sawi tawng khan signal te that loh na hmunah chuan a rei deuh mai thei a kha kan ngak fan dawn nia awle ti hian a rawn lut ta a tikhan Zoom ah chuanin kan lo in sign in ta ani tih na nia Zoom kan zum hme piangin hemi hi direct in a rawn lang tawh dawn ani chuan party ah chuanin entian nge meeting kan tlai tang hian meeting ente kan join ang tih te chuan kan lo in sign in tawh ni chuan ente kan join ang tih zawng zawng kha kan zir ho nga entian nge meeting lo contact dawn taila khangah khanin entian nge kan schedule ang entian nge kan lo ruat lawk ang tih zawng zawng te pawh kha en ho kan tum dawn ni awle ti zawng kha ni phot mi rawh se hlawm e.